Tukin Malsawma daifim huna kan zirho tana ka duh chu ama thu ngai rawh u tih a ni. Mathai buk 17 changa i lo chhiar teh ang. Hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni, ama thu ngai rawh u. Covid 19 hi a leng a, ka nau ten an kai a, ka monuin a kai bawk a, an an mahni zingah ka pa a cheng si a, tichuan anni pathum chu an han test ta a, ka nau in positive ka nau kha a lo positive ta hlauh mai a tichuan ka monu leh ka pa chu Zotlang biakinah quarantine turin kan phur thla ta a ni ni hnih emaw an awm tih ah chuan ka monu chu a khua sika tlun ta hluah hluah mai a tah chuan a result kha test tir leh a lo positive leh a pasal bulah an rawn dah chho a. Ka pa chu ka awmpui ngai ta, putar kum 88 mi nia ka awmpui loh chuan amahin zun a ek thiar thei tawh si lo va, ti mai ang a chak tawh lo va, ei leh in te maiin rel bawh thei ni lo va, chuti chu tiin ka riahpui ta a. Tah chuan June ni 15 atanga chhiar a. Ni riat a ni lo. June thlami ka naute an positive atanga han chhiar a, ni engemaw zat hnuah khan kei ni khami ni khan kei kha ka naute positive hnu khan kei kha quarantine turin min ti ve ta a, ka pa kha an hruai avangin. Chutah chuan ah kan min han home quarantine ta a, ni ruk vel kan quarantine tawh hnuah chu kha thil thleng ka pa te ka awmpui chu a ngai ta a ni, ka pa ka awmpui ta a. Tichuan ka pa nen chuan result mi an test ta a, a hmain ka pa an test tawh a negative a, chuan an test leh a kan test rual ta a. Ni hnih thum hnuah chuan ka pa nen chuan kan negative leh a ni. Tah chuan ka result lo ka pa kha rat test a nia kei kha RTPCR a nia. Ka pa negative hnuah ni hnih hnu velah ka result an hria a, an lawm hle mai a. Umm he center hi kan chhuahsan thei a kan ti a. Result kan hriat zingah chuan ka insiam ta, kan hriat ve leh thawmhnaw kan tel a tikhan engkim mai biakin gate ah kan dah chhuak vek a, keimahni thuin. Tah chuan task force hnenah ka task force a duty ve thin ka nih vangin ka thiante ka va phone a, Hei e, mi rawn chhuah tawh ru le ka va ti a. Tah chuan leh thil pakhat negative kan ni tawh chhuah tawh awm tak kha e khai chhuah theih ni hlei nem i monu a positive atanga chhiar a ni sawm emaw ni riat emaw i nghah leh ngai min ti leh ta khung min kan let thla leh ta a ni. Tah chuan mangan thlak khawp mai ka pa nen chuan hei kan han riak leh vang tak mai a chu room ah chuan. Awle chutaiah chuan zirlai pakhat ka hmu ta a ni. Isua leh Isua khanin a zirtir zingah Petera, Johana leh Jakoba a hruai a, tlangah a han kalpui a, tah chuan chu tlangah chuan a hmel lo danglam ta a ni. Tah chuan Luka ziakah chuan Isua hmel a danglam a, Elisa leh Mosia te nen a inbiak lai khan Petera te, Jakoba leh Johana kha an lo mu thlu a tih a ni chu mawni. A mak a hruai chho an pathumin la han mu thluk san leh rih chu. Tah chuan le a tawp ai nge thleng ta? Petera tho phang chuan an hriat kha lo eng kulh mai si an hlau an tlu a, Isuan an kai thawk a, hlau suh u an ti a. Chumi hnu chuan Petera tho phang an reh a, a nuam a ti em em a, Lalpa heta kan awm hi tha a ni. Bawkte pathum kan khawng e aw, i tan pakhat, Mosia tan pakhat, Elisa tan pakhat an ti a ni. A nuam a teh mah thu khan rawng an rel zung zung a chu, kei pawh keimah thuin pawn thu ka tel a, chhuak an tum ringawt ang khan Petera pawn ama thuin rawng an rel a, Lalpa khata awm hi kan tan tha bawkte pathum kan khawng e an ti a. Vanah tangin aw lo chhuak ta chhum zing atangin. Hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni, ama thu ngai rawh u. Isua Krista thu lova Petera'n thil tih a lo tum kha Pathianin a rawn khap a nih chu. Awle, vawiinah hian Pathian aw lo chhuak ngaichang lo hian Pathian thu dik awm sa hre reng chung si hian Pathian remruat ni lo hian ka lo kal fo em aw, ka lo kal tawh em aw. Pathian cho ni dik Sabbath a ni sarih ni nih tih hre reng chunga a ni lo zawk kan ser a, hemi rilru a inthiam lohna ruk nei a ni cho ni dik chu Sabbath ni hi nia ti zur zur chung si a. Sunday kan ser tlat mai te hi Pathian thu a nia ngem aw. Ama thu ngaitute chuan chawlhi dik kha an serh tur ni awm tak a ni. A ni leh sual tura thlemna a chang chuan ui rehna tur remchang pawh i hmu niang tiraw? Nula tlangval nu leh pa te a vawiinah hian chhut tu te an chhut chuan Zoram Kristian te hian ui rehna sual hi kan ti nasa em em a. Chutah chuan thawkhat lai bikah chuan condom kha a lar khawp a, condom Vairam chuan a lo haw chuan condom hman tur a ni tih kha gate a lo gate tin maiah chuan veng tin maiah khan lo welcome na gate a deuh ber mai awm e, signboard tauh mai thin tunah hian a vang ta deuhin ka hria Kristian ramah maw. Ui rel tur i hmuh lai tak khan i thinlung chungah thlarau thianghlimin hna rawn thawk a, inthiam lohna i nei a ni tiraw? Eiruk tur i hmuh lai tak khan hemi ka ei chuan helai mite mi tur i ni si a tia i inthiam lohna i nei rilru a i khurh deuh det det lai khan ama thu i ngai em? Kha ka thlarau thianghlim hnathawh a nia ka tih hun lai khan thlarau thianghlimin hei chu ti suh aw tia i chin leh thahriat a rawn control tum lai khan Setana thang chu in dai per lui ta kan dai per lui ta a ni tiraw? Khati lai tak khan ama thu han ngai thin ila chuan, E Lalpa, hei zawk hi ni, ti a. Setana thang atanga han tal chhuak a, kha sual kha ti lo ni thin hi lava ropui dawn em? Awle tukin zing hnai fimthlir tute in zavaiin ni hman nuam vek ule.